kan hun tong mek thimna bung som pariatna ledling tu h vanlal diki Bernie se chu Rose Ellen Sidora chuan athua Betsy khan alo soi dik chi ani athil siam ta chu atui hlom hle a zandar sari le achan ve arik chuan Susani mutora tho chwa a hun to ti sia in a eman chu apea evergreen tavan lam chu apanta a inrin ni zan ani awangin mi antamin an thom po athahle a tavan bathara te chuan nula le tlangwal in ngai zong te chu akopte te in an thu fara Bernie se chuan ngun takin en kwala police motor po chu moto hau lo na in film khur to pa film khorangai ti chu a shekara kot kai lama tangai lu chu angam si lo thim tham zinga chuan komchar lam chu han bel bula engemaw thutarel bo mai na tur chu hriat lok tulin a hria a komchar lama chuan motor chhia pathum vel hi alo ama thil da vona chia pakhat le dokan le thuthleng luite alo let rem rum boka chung thil chakara chuan film khur takin a inzep phei zela nunglam kongkhar achan vevel lo in honga chuan a lut ta a in chung chu azau tham hle a mi chi sang sang te chu an lo zinuai nuaya a thenin lekha an lo denga then khatin poisa khelna chidang an lo khel boka zurim le meizial khuleng vel nen a chung boruak chu ari lui lui ani ber mai mun biru le langsar lo laia thu in mi chevel chu han en kwal vela a hmu pha ka chuan Susan mel om reng reng a hmulo a local lo nge a hmulo mai mei zok ti na ngai to a asana a han ena zandaria le mini som panga alo ni to a omna tang chuan kongkhar pui po alang theya Susani chu alo lu ta ni chuan a hmu ngei tur ani nge ni police ta khan an lo man to zok ari ro chu hlau thon na hlirina khata mi puinol pui zinga valua va en chian de mai chu tha in a hria a alai li lam dewa chuan ava in son ta a han hoi kwala Susani mel reng reng a hmu chuang lo chuta kongkhar pui sira police pahni ding chuan an ron hu ve ta chi mai le Bernie se chu rang takina in hera nunglam kongkhar lam chu apanta a police chato su khalai meichia khalo man te u an ron tia mi ta chuan tu meichia mo meichia an tam hle si an lo ti he ho a Bernie se chuan a chwa tumna lam chu a thei anga chakina pana police po chuan mi pui kara chuan an du anga chakin an thei bik si lo Bernie se chu hoilet mi alavin thim tham kara chuan a put chuak ta a thil chakara khan in zep phein atlana kongpuya atan chuangam to si lo kongpuya tanga hlate chiam lo ram hnuaya chuan a thei anga chakin atlana thim zinga chuan atlule nok nok thina kongpuya motor tlan mit eng chuan a omna lai te chu aron chhun thuak thuak thina ama tu te ngei an ni ringin atlan chak sau sawa a han le hoya a hnung lama chuan mi an ron tlan ni in a hre amang ang tak zet to ani khongai takin min ron to te su kakal thei to hlol lo kadarana in ka chaw e mai te na ril ro chuan ngen mola amalama chuan in hlui deuh pakhathi aba hmunala chek in lian pui ni berina hria ama tu chu a hnung lama chuan aron ri phei ve san san zela Bernie se chu atlan thei to hlol lo engpo ni se chu chek ina chuan bi ruk mai chu tha in a hria a ani to mai lo chuan kong danga om to lo kong ka in hongsa a chuan a luta a thim em awangin rei lo te a handing hleka in kil lama chuan bi ruk tumin adap phei ta a kut chuan engemoni von fung he awan fu ta a han bel chianga bu pol hui khomna thir kut ang dewa siam zum tak mai hi alo ni a tu po chu alo hnai zela chekina ron then chuan a kepen ri po amuang ta hle a thim em awangin kalna ron dap chop ani ti a hre thei maya Bernie se chuan a man ro chhar chu awan ran maya aron zel ani chuan awa in chhir ruwa em ti na ngai to a chuta Bernie's Ranger meiche onem takhian a han tia Bernie se chu a phu zoka a chang du chuang lova a man roken chu Alexang sawa ani theilo Bernie ka mu thei che ania I thil ti tum khatilul su aron tile a Bernie se chu a chang du chuang lo rin hlel nei na khat zo to a man ruwa chu mang turin a in ring sau zoka Bernie Susan Jacobson ka ni hi keima ka ni ithil ken khada te police ka ni lo engtin ma khati lawang che ka tiama che aron tile a
Barni si chuan okhor deuh dar hian tunge ini atia Susan Jacobson ni mole Bernice Elizon Petitian nu kha nang ne na in muturin kan in tiama police hlawa itlan chia ta wangin karon zui ringot che alom atia mang setak atang har chuak ta ang mai hian Bernice chuan thil zia chu a hrithiam ta a hriam hreiken chu apaya chau takin a thuta hnoka Susan chuan awa kwa wata I tha itlan chena sa mani kha atia Bernice chuan khoilama tangin nge min ron mu chua atia Susan chuan nangemo kavina emotal inin lan takin ti in evergreen tavan kha ko thler le lama tangin ka thlir renga police an lo lut kha ka hmuwa in hnung lama tanga itlan chua kha ka hmule che a kongpui ron thlen vele ka karin kalana lang che ti in karon tlan chuak ve ngala ma se ram hnoi lama itlan ta ka wang khan ke in karon ve ringot che ani atia Bernice chuan oi lo khapa thil makhi enga tinge mo ka ton tak fo chule makti takin ati sapa anak ro tia dante marsalane na an thil paltlang zong te Kevin oi ta athi dante chu ashil ta veka Susani chuan kese pa na tho vekani kese pale society ho thil ti ani Kevin oi ta kha in barlu tir lo mai yela thatur ke ma wang vekani in thiam lo takina ti a in thiam lo vak du su Susan kan vai hian kan du emo du lo emo kan in rol ta vekani hi ti in Bernice chuan lo hnema Susani chuan iti dik khop mai engpo ni se engtika emo ngun thluk taka in ngai tua chungin Kevin oi ta hi kala tra nge yang tuna ri chuan ti tur tam si khuna tlem si ikal thei in rengam Bernice atia har sa chu har sa de una in kala chol bik lo chu ani hi Bernice chuan atia Susani chuan ka kar hi ka ho ania solai de wa son ka thokru a achunga thil poimo lu tuk vek kada a ipan thuai te ang ka role atia Susani kar dana chu an thlenga thingkara munbiro taka hiana thokruwa acha bia phora a han hondon lai tak chuan Susan ti in thingbukara o chuan aron tia Susani le Bernice chu an phuchiang kher mai o chuan Susan Jacobson aron ti le a ka oi thei hlol lo nangma amni ka vin Susani chuan atia Bernice chuan tak ani thei lawang ama ani thei lo alo ti ve boka thingkara tang chuan papakhat cher ve de ulam hi alo chuaka ama Kevin oi ta nge yani hai rual ani lo Kevin oi tin Bernice chu ate thota Bernice nangini mo awamak em Kevin a chuan atia Susani chuan engpo ni se kara hian lo lut te u helai mun hi tlan san bat te ang atia ama vek chuan unsora hotel pakhata pindan ru kaneya chulam chui pan phot mayang u atia Bernice chuan minvati der chiang ve Kevin ithidei to ani lom ni lom ti hriat takhian atia imi muang hian kaladam chu ani hi Kevin a chuan atia ma se I motor khalkhaluya atatha ani lom ni Bernice chuan atia adikalom thilom zia ka hanril chiang ang cheu khatia in mutura kan in tiam na karon pan kha evergreen tavan a ka chol zoka mi pahni kala mu ngai lo hian min ron koma kathil ina khan tur engemaw an tel ni berin ka hria ka hankal chuak le chu ka buai ta tat maya karil ro chu har na in ka taksa ka thunun thei talo ani in thia turin in pakhata kaluta kal chuak mai to lovin chuta chuang kalo mu hilta a zan khwa in kalo mu ni ngei tur ani atok zinga ka han har chuan ka motor chu alo om to hau lo maya chanchin bu atangin thilom zia ka hre chawani an soidan chuan keima ni nge ya hriatin ka motor chu a khal chuaka tuya atak puita ani atia Susani chuan ka sepale ho te hian englai po in min chuin min reng ti hi achiang ani chuti lai chuan min veng reng tu hi om ve tlat bok ni in ka hria ke sepa hne na tanga ka tlan chwa don khan keima ringot chuan ti ngai na renga om to lo thiturin mi an hnung kher reng to a mu thei lo tu emo hi pindana chuan ron lutin ka kut kolbun chu aron phela veng tu te chu engma ti na chang shelavin an oma min hruai chuak ta a motorin thui tak katlana min tu te bum nan kham sang taka min zwan thak puya ma se hei kanami asi lawani hi atia Kevin a chuan chu nge chu min tha tum tu te bum nana ka motor khal chuak tu kha ani don chu
alo tia Bernie se po chuan Betsy po khamak tak ani har sada top ka to lai min ron chan chuaka kamamo engkim min petu engdang ma soilaba kalbo le dai kha mishing pa ngai ani ka ring thailo atia Susani chuan kan om dan hingun takin ngai to te ang u kan vai hian thil mak tak kan tong theu ani hi tina motor chu hotel lampan chuan chak takina khalta a jail chunga chuan marshal le hang ka te po chu an in ngai na ta hle a rei taka tanga thian in kom ngai tak ni to ang mai an ni marshal chuan ani le pastor enge kan ti le ta kang heta tang hian che than lak ngai na a om der si lo atia hang ka chuan pathian kota in ngatang engkim hi pathian thu vek ania ani na ti tur chu a hre em emang atia marshal chuan irin ang hi nei ve ila ka du hle mai engkim hi hadam takin ingai zel si a athu shimin ko shana tanga na sataka no cho an tum na chan che hi ka hre thiam mai e he ka pui chan cho ani theina na sataka beitu ini tlat si atia heng ka chuan kei chau hi kan ni hleine marshal ka tho pui mi thiang hlim tam takan omasin chungmi te chuan englai po in na satakin min tok trai pui thin ani engpo ni se he kho pui hi chuti mai chuan pathian hian setona kuta api hau lawang ti ka ring tatani atia hang ka vek chuan kan ti dun na atangin thil tam tak kan tha chuak ta a chumi pia lama po chuan helaya hian thil tumdang anei asin atia marshal chuan a hre thiam ve tan ta hle a nui sang chung hian enge kan soi le ang kan tharau lam nun kan soi dun don em ni ang atia heng ka chuan tu chia chu ni ka soi tum chu atia ti chuan sual chung chang te mishing in adu than na pathian kalsan dan te mishing in pathian ado dan te a soi zela marshal chuan kan chung kwa hian pathian kan hrengai reng lo ni a phowak vela kan lo boy ve mai lo ni hi hetianga sandi alo omta po hi makka tilave kan enkol dan in azir lo em alo ni mishing na lama fel hle turin kan lo kai shwaya apoi mo zok atharau lam nun kan lo ngai to hau lawani atia hang ka chuan iswa chanchin ashila iswa tu sa kho chin che na mai anilawa atak taka om atak taka nu ani thote adu apiang te ta na lal le chandam tu ni tura a in pe reng thote ashila marshal chuan kalau kalbo rei to e matin ani atia hang ka chuan rei tak kalbo to mala amangai na che hi angai rengani I har satna hi asheveka wak bo ini ziale nunna imamo zia po asya chu wang tak chuan ani khen bia a omni atia marshal chu angoi renga hotel a chuan susani chuan athing remte chu hongin lekhabu pakhati ala chuaka banni se hna chuan pe in I boyne zong in tanna ilai zon nu pati dairi ani kha atia chu lekhabu keng chuan barni se chu enge mo chen chu han ngoi wanga makti le lom tak chung chuan khoya tangin nge inei engtin nge I mu chua atia susani chuan Julian langsatin engtin emo aro chuak ni ngei turani kasepa hne na apea isiat angin kasepa bial nu kan ni nu khan kan inzui na sa hle a kasepa po in mi aring ve ta hle ani engkim hi ka sia in ka khoi ve aphala ni khachu a office a ka kala e diary hi ka muta a ka han mu khan peti diary ani ti ka hringal maya achan chu kan omdun lai khan jantin a ziak thina ka mu fo ani ti chuan kalata a ka chiara ka har chuak ta ani ama chuan kese pahi mi zong ta na remna le muan na zol nei ro pui khovel pum pui in pum khatna na thok tu tha le rin om berni in kalo ngai thina chu tianga karin theinan chuan min lo bomin min lo doi a ve kalo ni ka chung ril takero hi chuan makti na le rin hlel na hi anei reng thina ma se engma ka shafia thei si lo pati dairi ka chiar khan engkim ka shafia ta a kase patlan bo san chu katum ngeta ani atia barni se chuan ani le susan peti thi dan khai hra chiang em atia susani chuan la thin rim ti hriat tak chung hian peti kha Universal Consciousness Society anti fo hian aril ru le ataksa an lak sak ani bermai midang tam takte ang boka thila hriat tam lu tuk wang khan kese pa mel ma alo nia kese pa la hian a mel ma te reng chu
tha mi amia hi adu dan ani ti tun thleng po in kan sia thi twal tha te chu enga ma ngai hek lo a thi lai takero chu mulo turin mundanga min om bo tirani atia Bernice chuan ani le Thomas ati mingpu hi hrengai em atia Susani chuan hrengai he peti thina mo phurtu te jinga mi ani ma se Bernice a boi thlak na lai ber chu ama chu mihring ani tlat lo atia thilom zia chu Bernice chuan a hrethiam ve hret Thomas chu mihring po ni lo meichia po ni lo mipa po ni lo wi ti na ani mo atia Susani chuan ole thilom zia chu hetiang hi ani patikhan psychology azir thina helei taksa rilru ha cholna anti mai anjirna a chuan enchinna na man turin ama chu a in pe a chung hun lai vela tang chuan hetiang thil ti sapia lam nun anti mai chu a mel hria chhota a ama peti chuan khovel pialam thil ati mai thin chu tiang thila chuan a lut thuk tela atopa phei chuan khovel danga mi fingle rilru chak em Thomas anen chuan an in chara an in zom ngeta em ani Thomas chu petingai ruat na mai ani lo mo atak taka om lo ani lom ni tin Bernice chuan alo zota Susani chuan o han thian khara Bernice idil chut viau na in ka hrethiam khop mai che aru langin han soidot maila tha in ka sia Thomas chu tharau sual ram huai ani ati lai chuan Bernice chu alo ip choi maya hetiang mi te hian mi thin lungan hne theina ani don chuan engman ro po an mang duwa engpian mang po in an in lan tir mai thin an thil hria du apiang chu an hril zela atopa an boya an laluta an thunun tlat thin ani hetiang mi te hi ka se panen khan an thok khowa ka hra chiang khop mai ka se papo hi an chhia hlorin om takania ti tura an hrila piang chu atimaya an kong dal tu chu tu po ni se an da bong mak mai ani atia Susani chuan a soizom zela peti khana thinlung le adu thanna zong chu Thomas kha hlan veka Thomas tel lo chuan a khosa thei to lo ani ber mai chu chia chu Thomas thil tumpo ani reng ani adairia po hei azia kalom Thomas hne na lekha athon chungchang te anhe na kalve thuai achak zia te azia kalom atia Kevin a chuan lo zom ve in keipo petin Thomas chanchin a soi chu ka sia mishing ang poina om lova pathian te po ang lek ani ome azing thingpui me tur tak ngial po peti khana zo zel angai ani om sin atia alai zon peti tharau swalin alo hne dan te le anuna ti toy sak zia te angai to chuan Bernice ril ro chu an tak zeta khuma chuan a bok thlopa thlem zo rual lovina trapta zoi maya Bernice in angai ron ole nu chuan Susani chuan ole chanchin lungchhia thlak lam chu du tok ri ila kan malam hunatan in puwa cha tiang u kashiat danin naktu ka khian kesepale Whitmore College ho tu ten in mu khom na poimo takan nei dona Omni Corporation hian Whitmore College le yatuma thu top siam turin naktuk tlaidan nia anin hudon ani atia Bernice chuan college an lei don mo chu kan lo ring dik chi ani chu afin hi chu an fing te Aston khopui hi chu he college hnuaya om ang deuh hi ani tlata college ber hi an nei chuan khopui thunun chu a ol sam to hle don ani Susan he college chungchanga hian thil pakhat hriat kan ne sin college chum teaching pen chungchang ania afin fian lekha po kan nei ma se han man tang kai vak ngai na kan thasi lawani atia Susan chuan in thil nei chu afam kim lawang achan ve ba kin shakher lawang heng ho hi fing ver vek dawan nia an sul nu por han thup mam vel dan te chu thiam takan ni chu in thil poimo tak chu heta hian omang ti in roll film pakhati aron phora man mo taka karon la ka ni hi hei hi kan print thei chuan Susani na ti lai chuan clearance chanchin bu office a print na kan nei alom Bernice chuan alo tia ring tu te chu beidong lovin an tong trai renga hengka an mana tang khan a chanchin hria le ama mu po an om mi alawani police station la chu Aston kho a la langai lo police mel tharina khatani sim maya police an tam em ringota lung oi lo na te hlau na te thinrim na te le tong trai na te chu an sa tel tela thlipui ron thok tur ang mai hian Aston khopuya chuan engemaw tak thleng ngei don ni na lang tlat ring tu mang ang tak te chuan an pastor chhuah turin bumela chu an nge na
chung ngen na te chu alo nol thak thak zel thunga mi pui thin rim le lung oi lo mel te chu mo hre omati awangin pumpel tumin a office a po a om du me ulova leng sa ti chen na huna a hun tam ber chu a manga leng sta ti chhuata chona vei ton seka aril ru buai na mang ang tak zeta a thlan tui chuan a lei bor bora edit da saripo na satakina tong traya pathian kota engkim da in midang te po athamuan mol mol renga aril ruwa pathian na tho lo lang te chu midang te a hril renga lungai le beidong tak tak te po athamuan hloma chutianga an mani in ti chak ton zelin ring tu te chu aston khopui ta nan tong trai zela chuti lai chuan highway 27 ron paltangin kiltin atangin mithar hi aston khochonga chuan an lo lut reng mai boka chuti lai vek chuan vantir ko te po an ngun nam pa in thupek nga kin an in ring renga tela po in thing koranga thu refera chet dan chu athli thlai renga chet lak dan tur arua man reng boka chuti lai chuan ram hoi lalpa mi chaka chulung oi takin anui vur vur renga ka general refera chuan ka du zong le ka lom zong chu min ti hlawlin sak ngei done ana atlin hle ani atia a ho te jinga chuan a vei thur thura he kho pui te reu te hi kala anga ka thu hnuaya athang lian don ani ole ka thurwal pui mister ka sepan min kautat mai tuna ka kalnga langai atia ke sepa omna lampan chuan a thoka ke sepa pindana chuan a lota a chuti lai chuan ke sepa chuan bop kho kherin mi chaka ming chu alolama mi chaka avathen chuan ke sepa ma a chuan dingin ke sepan chebai alo buk lai chu a thlir renga ti chuan ke sepa chupan hnain ataksa chuan a in luan ral tir ta a ke sepa chu a in vial ngol ngola mi chaka thil ti theina le chakna chu anei ta ngala a huna thleng don ta tin ke sepa chu athawa ole heti zong hitun tuma ta na karon chia le thei chu ni se bung som pakwana ron da le thuai ka tu manga min lo ngai thak sak le theu ula atho hi ngun takin lo ngai tha ula ring tu te ta na tong trai poimo zia po alang chiang viawin ka hria ole tun na tan chuan in zawain hun man nuam le vek ule